Nizan zan khuaa min ven avangin lawmthu ka rawn sawi e. Tukinah damna tha nen i thar hmu leh thei tura min kaihthawh avangin ka lawm e. I duh dan leh i thu anga nung zel thei turin min pui ang che. Vawiin ka hun hmannaah nangmah lo lal ber la, i hming lo ropui ber rawh se. Chung chu Isua hmingin lawmthu sawi chungin ka rawn dil e. Amen. Aw Lalpa, tukin zeng min hmuh tir avangin ka lawm e. Hawi nileng a min ve ang che. Amen. Ehe, Sungai min kir tam nih hi a tam chuang lo ka hmanhmawh tawh bawk sia, engtin nge ni ang aw? Thil tisual lui lo turin i chhiahhlawh hi mi chelh tlat la, ka chungah thu neih tir suh ang che. Eh hei Sungai mi lo kir ta ma. Eh ni maw i va fel ve. Ka lawm lutuk e aw. Awle ka kal nghal mai ang sawn en han nuam le. Nang pawh le. Khatiang tawngkam kha ka van dawng khat em em. A lawmawm dangdai hle mai tih ve thin tawh tur a nih kha. Chupa khaw A4 paper hi kan dah leh. Khalai almera khan a awm chauh kha. Eng hman tur nge a? Pu te lo thlen hmain ticket print program print tur ka nei zuai a, ka la deuh chauh dawn si. Khaia, chutiang tur ni ngai hleinem. Sorkar bungrua te chu eng hman mai mai tur hleinem. Fimkhur ta che. Sorry sorry. Ehe, ringaina lian daih ngaihdam dil mai lo chu tih thei awm lo. In lo hau leh ngei dawn ni hmanhmawh tawh nak a laiin. Khai lo ka tlai leh em em ve a. Dar 12 ni tawh a, tiang reng chuan kan inchhawr thei tawh lo vang a. Bungrua te i lo hawn em? Tawh hei. Thil thawn tur zawng zawng te pawh kan tlai leh vek tawh a, bus dar sawm leh chhuak tur te pawh ka tak mai kan thawn hman lo va, tiang chuan kan inchhawr reng thei lo va, ngaihtuah chiang deuh hlek teh a, midang te pawh hi rawih mai te ka duh tawh a ni. Rilru hahna hlir hi ni mai mai lo hau ve chen bawk sia. Kawngah eng harsatna nge ka tawh pawh hre mang si lo a, naktuk exam a la ni zui leh nghal a, buaithlak thin teh e. Exam tan lai minute nga a lawm a, fair lo deuh a intih chuanin in paper kha kan cancel hmak hmak dawn a nia. Ka van thiam tawh lo em aw engtin nge niang ka bula mi hian a thiam em le ih a lo entawn ve reng a nih hi saw leu lu lah saw mu thlu rum leh nghal a ka en ve pha mang si lo a. Bih reng bawk sia engtin nge niang le? Aw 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 hei pawh phakar hmel lutuk hei rawn zawt leh ta du du mai. Ka hmu ve thei der si lo a. Engtin nge niang aw? Ka thiam a zo tawh bawk sia. Midang pawh hian an thiam bik emaw ni le? An in entawn ve tho in ka hria. Hei phei chu ka thiam lo nasa. Rilru hahna hle ka entawn ve mai dawn a mawni le aw ka sir ami pawh active member a ni ve tho vang ka hria a entawn tho ah pawi lo niang chu a entawn tur te kha ka pai ru ve reng bawk sia hei la chhuak ve mai teh ang ka thiam thlawt lo ni. Malsawmna te pawh ni thei zawk mai thei sin. Ka pass ve hlauh te chuan a pawina awm hlein em? Miin ka kalkawng an chhut lo a, ka result chiah lawm an ngaihtuah tho. Chhawr tlak em em nih pawh ngaih loh hian pass ve tum phawt ila, exam na pass hi pawimawh hmasa phawt alawm. Ka bula mite ho chu an inhrilhin an entawn vek mai a, ka thiam lo bawk sia ka ti ve mai dawn man le. An hotunu lah chu mu hil reng bawk sia. Hun remchang tak a ni. Ka bula mi hi ka zawt dawn man le. Nge nia, ka hnunga mite kha zawk hi aw, ka thiam lo bawk sia. Ka rilru van hah tak. Hi chauh hi chu thiam ilang chuan ka pass awm sia. Nimahsela ringtu ka ni a, ka tan tih ve thiang bawk si lo. Lalpa mit chu hmun tinah a awm a, thil tha leh tha lo a enthla reng thin tih ziak a ni si a, ka hre chhuak zo tawh bawk si lo. Engtin nge ka ti ang le? Eng pawh ni se kan tawngtai phawt mai nge. Lalpa, Vawinia hian min hmu vek a ni tih min hriat thar tir leh avangin ka lawm e. Tunah hian entawn thei dinhmunah leh thiante zawt thei dinhmunah ka ding mek a, ka rilru hah zia i hre chiang e. Nangin min lo thlamuan lehin khawngaihin min lo pui leh ang che aw. Min ti chaktu-ah chuan engkim ka tih theih zia min hriat thar tir leh la. Chu zawng zawng chu i Fapa Isua Krista hmingin ka dil e. Amen. Umm. Ka thiam loh dan a ngai reng, mahse ka thla muang riau mai. Lalpa, i va tha tak em? Ehe, nachina ka hriat chhuah theih miah loh te kha ka hre chhuak leh ta zawt zawt mai. Lalpa, ka va lawm tak em? Eng pawh ni se, entawn ka tum tawh lo. Ka nihna ang angin ka thiam ang angin ka ziak tawh ang. Thil tha lo titute vangin intilung ngai tur ka ni lova, fel lo taka tite ka awt tur a ni hek lo. Mahni nihna ang ang hian langila lo tha ber mai, Pathian duh dan a ni ber bawk. He an entawn zo tawh bik a ni maw? Tan lak a va ngai ve. Entawn chak hlawm lutuk mai. An ti thang a nih dawn hi. Tang vak teh ang vekhat chu. Nia, hun te lo thleng phawt se, an tum dawn nia mahse peih loh chupa min ngaidam la. Awmi, a ngaihnawm lo, hmanhmawh deuh hlekin tan han la leh teh ang. He lampangah pawh la awm engtin nge ni dawn? Thai rang ve nuai ila ni tawh mai. Ka hun a zo rawn ti leh tawh a la phal lo chung chung pawh pawh thlak sak leh ringawt tawh mai hei kal lam a rawn kal dawn hei tang deuh ang tang deuh ang ai khaia engtin nge ni dawn ni ka ziak hman mang bawk si lo te tih ngaihna awm ta lo ve a nih nih kan ni tawh mai ang chu. Chutiang a titi duh te chuan nge min hrilh duh deuh te hi nei mi? Tluanga hian i ti fel ve thei si khatiang engmah awm zia awm lo fellowship na rawn tlai anga chanvo nei leh nghal engtin nge niang bakah khatiang ho chu titi pui ringawt in awmzia pakhat mah awm lo. Chu nuam buai thlak thei em in ti fel thei lo ang. I maw a khatiang tlai phah nan engmah ni lo over ka tih ve chu ka ngei tlat. Nga ti nge mawn le aw hmanhmawh tawh nak lain chhiatna tam ang em le khaih thiam chi va nih loh hmel ve signal lah chu la awm lo zui leh nghal a. Aw Lalpa, tunah hian ka mang ang tak zet a, min tanpui tur tur an awm mai bawk si lo va, i mipuihna Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Ruat a teh hlawl chu. Nia, hei chu chhe lak lawh lutuk i rawn kal hnuh chu hian van neih thlak ve. Heng lai vel nge hre thei em? Ka hre chiah lo hei, ka thiam a tawp riau mai. A ngaihna ka hre tawh der lo mai hei. Aw kar kawng a ni bawk sia va buai thlak fe aw. Ka rilru lo hah hman lutuk alawm hei, lirthei kal a awm mang bawk si lo a. Tinge niang aw, i rual hian ka kal ve nga hei motor hi ti hian mitchil a naktuk lamah te emaw siam turin kan kal leh mai dawn mawn le. E rem reng tho hei keimah in ka ni tho a, ah chuan pui tur ka nei ni mai lo keimah tan pawn tawh. Thianpa Tluanga chu ka lawm hle mai a hei ka lo min tanpui tu tur tiin darkar thum chuang ka lo nghak tawh hlawm a hei i lo lang hlawl mai a ka mangan tawp ah ka tawngtai a ka tawngtai zuah khan i lo lang nghal si mak hi ka ti lutuk a. E van lawmawm em harsatna leh lungngaihna kan tawh hian Pathian hnenah hian a inhlan vat thin ila an thlen vat thin ila. E, kei te chu ka mangan tawp ah bak ka lo ti ngai hlei nen. Peih loh chung leh zing thawh hlim pawh an ni mahsela thinlung leh tih tak zet a lo inhlan hi a rah hi a hmu loh ang hian an lang thin mahsela harsatna leh lungngaihna kan tawh tak tak hian khami tawngtaina khan min lo ti chak leh thin a harsatna ah pawhin min lo kai chhuak leh thin a ni tih hi ah ka chiang a keimah ah pawh chuvang chuan ni e hemi kawngah hian inthah tham hi. Ringtu nun kawngah phei chuan tha lo lutuk a nia. Ka lo nih viau dawn hi a, harsatna hi ka lo tawk ve nual tawh a, Pathian auh hmasakna chang hi ka lo hre lo reng reng. Ka thiante leh ka chhungte tih ah te ka lo innghat thin a, mahse a lo dik lo a nih hi, lo auh hmasak ziah tawh tur a nih hi. Kar hmasa bungraw la turin Kan motor hi ti chhe leh ringawt bawk si a hei. Lo atangin Sangni ka ka sawt cheng a motor siam nan Sangbiat hi vana a tha niin ka hria. Motor pawh ka tih chhiat pawh a ni lo e, tawng ve hrim hrim ni kha a dang lei ve tawh lo ka ti ka phal peih tawh lo. A theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin awm rawh u. Nia, tha lawm, pawi hlei nem. Ka zia lo hle mai a, motor pawh ka tih chhiat bik chu ni lo mahsela thu kan nei mang si lo a, tha reng mai a kan lungdam tlan hi tha mai. I rem tih zah zah ni mai rawh se. Ka lawm tuk e, ka haw nghal mai ang. Umm a ni, awm tha le. Yes, a cut tam lutuk lo hlauh e. Ti hi chuan ka phone tawh deuh kha ka lei ve thei dawn ni ka pawisa khawl sa nen. Ka pu thil min lo lei sak ve hram teh a. Thil nge ni? Serthlum a nia ka lo ngah bawk sia dang hei. Kan nu dam lo sia ka fate na teh bawk sia. Zang hi ti. Cheng zan nia. Kan ei vak lo sin mawle ka ti lo mai dawn mawni le aw. Pu kan nu dam lo bawk sia kan fate na teh bawk sia maw tlai tla chhung tur pawh kan nei dawn lo. Min lei sak mai rawh. Ka la ngah bawk sia hei. Nih chu mawle aw. Aw. Heng ka unaute ber te zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga tih in ni. Ka hian kan lei sak ang che. E ngawi teh ka pu va tam awm ve. Hei a in te chu kei aiin in mamawh zawk alawm in mamawh te phu zo lo mahse in damdawi tlem a zawng ta te lo daih takin. Va zah thlak dawn ve. A ei tikhan lo in enkawl nan hmang ve ro. Aw ani ka lawm lutuk aw ka ti leh tam takin malsawm che rawh se. Ni pawh le lo dam thuai thuai rawh. A van mak em em. Ka hlawh tam zawk ka chan chung pawhin ka hlim veng veng tho mai a. Lalpa midangte tanpui thei a min siam avangin ka lawm e. Ka chungah i thu ang zelin thleng rawh se. Hi guys. Heti nge mawni le te ti ve la. Ai, pawi lo ti tho rawh. Cut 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 cut. Chang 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 chang. Hello guys. Hello guys. Ban lo e tam tawh. Chuan enge dang leh nen. Aw, an ti chhin phawt teu. A a tih dan tur chin hre vek tawh. Thei loh phang a midang a ti buai vek a lawm. Le, duh duh sawi tawp rawh.